ti chuan an pahnih chuan an chhuak ruta a mase reilo te a misual polami pakhat chuan aron nang ching tatlat amira chuan lo beile in rihai chu tlan chetur chuan ati ngala rihai po chu tlan che ngalin amira chuan misual pa chu a the thlu thruaya chuti atuk lai chuan misual pa se lai chuan da lo tla chu a chhar le wata misual pa tin chung chuan a chhuak ta zal zala pon lama chuan se lai chu pai wat ma se tu kut emo hian se lai chu lo chhar le ngal chuta rihai chuan se lai ka bri a sheta thut mai amira an ka panyang ti chu aril ruwa omin a phok lekhle masele achang tu pa nge anupui du takma chuan loading rengin anin kwa ta vong vonga kar chuan an inphur hota ni silai puari rihai na shat kha chu khabe mulwara ka ni in apola mi pakhata lo ka pa amira ka angalan tir atum he lo ni a amiran miswal polami akab anga an siam video chu atu ka lindi chu entirin sum adil belle ta ol mai kaphut zat hemin pelawani chuan police ne na ka report ang alati zui lindi chu atal boy cheta annai chu chwa chalin imiroi te hi anwani khwa lo ve ati vela annai la chu alo in soi thiam le zung zung to mase annai chuan engtin tin emo video chu anei theya chu video vek chu rehai kal botir nan man vele chhona tumta ti chuan rehai le amira te hlim takan omlai chuan annai chuan rehai chu ko shangin video chu hmu tir ta a amira hi ikal san lo chuan he video hi police ne na ka hmu ti ranga jela atang don ania ti in avauta a mase rehai chu alo zambi khau lo kapasal hian mi lo kap tak tak ni se min shil ma saberang ithu soi hi ka oi lo ative mak anai khan kha video kha man to ta gena leive sia arwam man na te atol non on ta bok nen a beidong lu tu chu tra hom bak ti the nei na in shetalo mase miswal ngang hani miawa wangin mui mulwara chu awapan le ta rehai chu nga thil thalo tak ti turin awangen le top ama ero chu mui mulwara chuan ana I chu sum nei ber turanga in longman tangkai le ta lo tum da ya alo man mak lindi chu miswal pa chuan kol ngalin sum tam tham tak ana itan chwa nan awa phut le a mase lindi chuan chu tiang sum alo nei ozong si lo miswal pa chu aron an khum jok ta shep mui mulwara chu athin ur hle athon ngot aru bo ai chuan tin anna I chu achhor ta shep athom no bal te suk tirin a ke te sil tira ek in bal drop tak te chu a sil tir ta a annai chuan lindi chu a hongang mai mase le lama lindi chuan annai chu khongai ve thop ma se ti ngai na she box si lo reife ai ngai to nu chuan annai chu watlan chho atum ta mase amun awathlen chuan anna I chu alo a vek to ti mu lindi chu soisak wakatum ta zoka lindi chu theile watal chuak lovin mui mulwara ne na chuan anna hi engti kong ma in chwa tir to su ati ta dai miswal pa chan amira chu sum dil tu rawa bia karil ru ka akol zui ta ngal rihai chuan amma ru bo tu kha mui mulwara ani ti lo shilin annai thil ti vekani ti an shethiam ta boka amira chu police te nen tangrualin miswal omna mun chu an thleng ta a mase anna I awa mu chwa chung chuan miswal pa chu alo tlan sele man da ya amira chuan anna I chu a hau shepa kanupui hi ka mangaya kalaka changa lak bo phet tum to su a han ti ta ka phei chuan annai chuan engtika ma amira chu anei theidon lo ti a shethiam ta ti chuan police station a lak ni in achung chang chu chui chian an tuma annai chu awek to in lindi in ati tir ani thu te chu a au chwa pui chira mase ani angmi athu soi te chu tu in nge oi to ang atopa chuan rilru lama harsat na nei te an enkol na mun mental hospital an da ta top pa ber polo ho in amira te in chung chu hlim na in a khata pa ber hila tong thelo mase a umda na tangin aril ruwa film vek to ti shat chutia pa beril ru pa ngai to te sha chuan lindi ril ru chu a ha le tanta engti ka emo chuan alua a chutna kha a soi chuak thei mai doni na sha
a hlau thong viau Amira chuan a chung te sia da chuan Reyhan ne na ama a ani ne na ka hawlama ti thu soin in nei thada du thu soya Reyhan chu hlim takin omse adu ti a han soi chuan Reyhan mitui chu dan rual lovin a far zoi zoya pa berpo a hlim ngei mai ani nei nia Reyhan in belatan Amira chuan tlereu thanem taka ngai to fel diam to ani nei that ma zan chuan munnuam taka a hruai boka Reyhan chuan chu tiang em a khotlir na nuama chuan alakal ngai lo thu soi chua khiala a pasal chuan a ai mun moi zo ki la mudon chau dia changin wana chuan hal moi ade chua boka atu ka mogor hak thin lai chuan a pasal chuan a ron hruai bo ta daya karnal taka in phur chhuakin an hlim nge mai in lama makeup ti a in hnoi tir le nuwa longa de a chuan pui le a eitur tui hnai tak te bua sa in an nui ver reng tamai ni bottle chunga lekha khungin anin mangai reng to ang ti in tiamin tuipuya chuan an vom lut vela zana chuan tuipui kama anin nei thale ta atuk zinga Amira chuan anupui chu pangpar hian a maya azar kwal vela Reyhan po chu nui ver ran ron tho chuak ve a Ankal na apianga Amira chuan anupui chu a chuang thiam thin hle a mu apiang te hne na chuan anupui ani thu chu a soi zel boka ina an ho nu chuan Reyhan chuan college kala architecture lamzir adu thua soi vi a Amira chuan alo tuipui ve hle a anupui college kal na tur ti chu ngai twa sakin atuk le lama chuan awa thlapa an ban hun om vela avalam tur chu Reyhan chu alo chuak har le maya anu fe a mi pakhat ne na an lo chuak lai muta chupa ne na anin biak dan vel te chu alo thik ngang mai ina an ho thleng po chuan anupui chuan an zir tir tu pa fel zia chu ala soi zom reng mai si chu thil chuan Amira atim hil theilo atuk lama chuan anupui te zir tir tu pa chu alo la leng zui alo leng te shat vele Amira chuan awa chon ngala kanupui lo zir tira kalom lutu kania ti in thil danga soina po chuan kanupui ti tong kam chu amang non tluta Reyhan chuan a pasal om dan chu alo hre thiama a mel room ta hiala Reyhan chuan a thian ten pasalah nei to ti an sia ang ti hlau dewa a pasal hne na chuan ka thian ten pasal ka nei to ti shelo se ka du sia min thla to lo la tha ang a han ti chuan Amira chu chungri la phuzok mase tilang lem lovin anupui du dan chu ti hlo tlina tum ta zoka atuka chuan driver biak sakin awathla tirta a klasa chuan Reyhan chan te chu zirtir tu thara nei dona bang chuan an phur khop maya Reyhan chuan chu tiang thu thar chu alo ngai event te chiam lo mase chu zirtir tu thara lo lu chia chuan Reyhan chu ameng phok nge mai a pasal lek chu lo ni in ani nei zungbun chu abun lo ti awa muzui azir lai te nupui nei to le to lo anzo a nei lo ve ti a han chan phei cha Reyhan thin chu ur to hle a phone la chuaka a pasal tek sa tum lai tak chuan a ming chuan lo govin class a phone mang su tin alaron hauzui Reyhan mela thin rim na lo lang chu a pasal ta chuan acute em ri si break lai chu rem changa la in Reyhan chuan a pasal office chu awapan ngala trong po trong ma chuan Amira chuan enge ni idu ti in lo trong khal vel Reyhan thin rim lutuk chuan a pasal chu hawin enga tinge zirtir tu angten ilo omvel atia a pasal chuan engineering a PhD kaneya zirtir tu ni te chu kata na har sa hleine alo ti sam et imya mulovin ko om theilowa chu wangin in zirtir tu a karon tang tamai ni hi anti le zeu chuan Reyhan chu nui ve su mase ani ne zungbu na bun lo ti chu hre chuak le si in engwanga bun lo nge ani ti chu azot ngala Amira chuan pasal nei lo angala ni du si a kabun lo ve top ti in lo chang le maya Reyhan ti ngai na she lo chuan chua pa hian mei chi hau khat nai reng su ti na pasal chu avau de hlok ina an hon hu chuan Amira chuan anupui chu ka in a mei chedu perani thu te chu ashila in ma lokila a han ti chu Reyhan chuan homework ti ka ngai ti na kalsan ta daya Amira chu a student pakhat lili chuan alo ngai zong ru vereng maya atuka chuan Amira hne na chuan sha thiam lo lai nei chuan lamin awapan hnaya
mase amira chu mi ani leng ni heklo klasa ka shilfia mayang che ti in a chang thena anin belai chu mu in rehai chuan athin urviau ma se avakal chil vai chuan athuruk chu puan zarin omdon si thinrim tak chuan aphun balbal taringot zana amiran anupui han biak bo chuan rehai chuan chang du ta haulo amira chuan ko in anui ta suk ringot atu ka chuan anupui chu an college a chuan kai dot totin a student te ma chuan anupui ani thua puang zar ta a nu pahlim tak le in mangai tak an ni thu soin rehai po chu a hlim hle ma se meche pakhat la beidong du haulo om chu chu anai khani in mental hospital atang po chon amira chu alave reng mai si tlan chuakin amira te in chu a thleng le der to ma se amira te in ko ta chuan rehai chu pi pu alo waya amira chuan alo kwa vel te mu chuan asale ta pap pap lilai chuan na motora chuan luthotin lila po chu thil chuan a thong ve hle ma se anai chuan ngoi tura shilin motor chu khal ta puat puata lilai bel pa chuan lo dan tumin an ma chuan ding ma se anai chuan asu thlu top lila chu infal taka hian shwaina hnuk luta lilai hlaulut tuk chuan thil omzia zo teng mai boxi anai chuan nangma le chung ti wangin tun hi ka thlengan ta ni hi ti in lila chu a an khum chepa chanchin an shal ve le amira te nu pa chuan lilai bel pa chu an wanga ivena ani chuan anai thil ti vek ani ti lo shilin amira chu athin ur nge mai chu ti lai tak chuan ana chuan ron kolin ifar nu hi aladam idu ani chuan reha inen in thlengang ti in phone da zui ta daya rehai chuan keima ka vakal mayang lilai chu kal the si lawa a inveng thei don lo ke chuan ka ke ka mang theya ka inveng thei tara lom ati po chuan amira chuan a phal lo bur anai chuan ron ko le in police roi lo turin a ron wawa rehai chu ama chawa lo kal tir tur chuan a cha bok chuta amira chuan ama kalatum ta rehai chuan lo hlau thong si kaltel tir ve sham turin a nge na an kal dun don ta nge annupa annai te omna hmunan va thlen chuan lilai trabri chu pindan pakhata tang chuan alo chuaka chu pindan an balu nak chuan tape recorder atanga play ani ti an sheta lilai chu pindan dang da ya phor be in alo oma anai chu lo lutin kongka chu kal tamak cha bila chu akara ala pai chuak dai zui ti chuan petrol le hualin lighter tal al ngalin an vai chuan thivek se poi atilo reng amiran beng daya tum lai ta chuan lighter chu apai ta thut mai amira po chuan anai chu nam tu ngalin alu attau chora ni khoshilowin a omzui ngal mase in chung chu akang na saman viau lilai po chu engtine molo in phel thei sha min a mui tuam na te chu alo phel ve a stepa chuan thei top chu alo in pot chho ve in amira te mangang auri sha in chan chwa alo tum hi ani a amira te omna ami al chu thelmit to ma se akhu chuan pindan chung chu alwa ne hle a an chwa the si lo awang chuan lilai lo thlen chu an ngak ta top mai ani lilai po chuan thei top choin a ke chu man sha ma tum ta a step von ban rin chana in kai thowin a ke chuan ding thei ma se von tura nei lo chuan a bo wale angai thunga a topa a u te omna chu thlengin awa hon sakta von tura mu rem chan lawa wangin a in chela amira chuan anau ding lai mu chuan lomo wangin a kwa chota anna chu mental hospital da le ni in amma aya khauzo ka en kolani amira te chuan anin ko dan thleng ve ta driver chuan lilai tan wheelchair a ron nura mase amira chuan anor son le ta dai chuta lilai chu car atang chuan crutch nen ama in a ron ding chuak ta a chung te makti lu tuk chu an ka hauringot pa berpo chu la tong theiri lo ma se a mela tang chuan alom le ti chu hairua lo lilai chuan apa chu awakwa chuta apa po chuan akut zung tang chu alo ti chevi a reilo te apa ngai chho ve don te chu a shat mai atuka chuan rehai chuan apasal chu thulom omdeuh mai a shilta nawalo pai vereng chu ni in amira lom lu tuk chuan anupui chu akwa ta chunga chuta china phe chuan anupui chu eironga bol po phal to lova eitur po a barina barta ze mai mase chu dia anlim em lai chuan lindi chuan rehai chu alo thik le tlat peka
afapa chuan athu ain anupui thu chu a oi zo klat si me cheril ru chetak mani pasalte po chut thu tak du chuan rihai na pailai ti tlak nan tura leile ta tur chu rihai na wa chuan a leilu ta anom pui nu chuan thingpui a thlit nan le tamak rihai chuan tur pol thingpui chu indon ta ma se a muya siman trep tia chuan amira chuan laksakin asad dana tok che empty ke en phot don atia lila chuan afapa tur intir em chu a phal bik lo laksak le chhongin ati bolui ta topa amiran rihai chu aven renga wang chuan rihai chunga engthil thalo ma ati theidon lo ti shethiamin puitu tu rova pun le ta annai bok chu inthural puyetan avasom le heu hewa rihai amira fa pai ti shilin ruam man siam puyatum mase annai chu ring tak takanuin lindi chu akhuma chananam thua kong khardan nan cabinet chu apot thua lindi chu asoi sata chiam lindi chuan tlan chhuat tum ma se cabinet chuan adang tlat to si annai chuan chhuata rek betin atho atop tamak che chang tura om talo anna I chu man ni in jela da anile ta tun tum za chu atang re to nge yang chung ko pa ber chu lo dam thato in anupui thi thu le athi da na sha chuan mak ativak lem lo lilai po chuan akhrach chu mamo to lovin ke in a kalve le theitu a hun liam zelin rihai dul po lo thang lian ve zela apa phur to lutuk chuan cycle te alo le lok thul no te lo pian nu phei chuan an lom zual an lom akim ani ber mai hemi te nu pa hian hun khir le har sa tak tak tong thin ma se dam chunga in chen to ngai lo tura in tiam an ni a chung hun khir le har sa tak tak te chu nge taka in wan chungin an pal tlang don thin ani atop ta